Le Pathian thu thianghlim chhiarna ka lo nei nga Philippi khua mite hnena tirhkoh Paula leh Pathawn bung thum changa atang hian thui deuh hlekin ka chhiar ang a, chang sawm thleng hian ka rawn chhiar dawn a ni. Philippi bung thum changa atanga chang sawm. Niriat nia Serhtan, Israel thlah a mi, Benjamina chi a mi, Hebrai te laka Hebrai a piang ka ni a, dan lamah chuan Farisai ka ni a, thahnem ngaih lamah chuan Kohhran ho tiduhdahtu ka ni a, dan thua felna lamah chuan chawisel bo ka ni. Nimahsela, ka tana hlawkna tur apiang te chu chung chu Krista avangin channa ka ruat ta a ni. A ni tak meuh mai. Ka Lalpa Krista Isua hriatna ropui bik zia avangin thil engkim pawh channa ka ruat a ni. Amah avangin thil zawng zawng ka chan ta vek a, chung chu hnawm hneah lek ka ngai a, Krista ka hmuh theihna tur leh Mahni felna, dana felna chu nei lovin, Krista rin avanga felna, rin avanga Pathian laka felna chu nei zawkin, amah awm ka lo nih theihna turin, a thihna anpuia thiin amah nen, a thawhlehna thil tih theihna nen, a tuarna te tawmpuina nen ka hriat theih nan mithi zinga ta thawhlehna chu ka chang thei hram mahna tiin. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan a sawi leh che. Le a rawn tan nghal chat anga vawiinah hian rilruah Pawl a nun kawng leh rintu nun tih thupui hmangin Pathian thu ngaihtuah ho kan Tum anga kan tum em deuh tawh angin pawh ni se kan sawi tum erawh chu kan sawi thleng hman tur a ngai ila. Le pakhatna tunlaia keimaha vei zawng ka neih te rawn u hmasak phawt ka tum anga. Jeremia 77 changkua kan en chuan thinlung hi bum hmang ber Chhe lei let der a ni a, tu in nge hrethiam thei ang a ti kher a ni. Thinlung hi bum hmang ber chhe lei let der. Chu miah chuan a duh tawk mai lo a, tu in nge hrethiam thei ang. He kan thinlung hian kan hriatthiam phak lekin min lo bum lo va, kan hriatthiam phak bak hian alawm le min lo bum daih. Hetiang ka tih chuan Lalpan a pawm ang. Chutiang ang zat a Pathian tana ka inserh hran chuan Lalpan min lawm ang. Thu taka Pathian tana theihna zawng zawng nen ka inhlan chuan Lalpa hian mi thianghlimah min ngai ang tih ngaihdan he thinlung hian min neihtir a. Chu thinlung bumna hnuaiah chuan tlu tawh mihringte hi kan tang thup mai a ni. Bible Pathian thu takin a ziak lam ai chuan he kan thinlung ngaihdan hnuaiah kan tang fai vek a. Chuvang chuan thinlung chu bum hmang ber chhe lei let der a ni a, tu in nge hrethiam thei ang? Hrethiam a inngai te hi bum hlawm tawp an ni. Bible chuan ka hriatthiam loh tur zia leh ka hriatthiam phak loh tur zia min hrilh a, chutih lai hrethiam tlata inngai te hi mi leinat awm tak an ni. Kan hriatthiam tawk lekin thinlung hian min bum lo. Kan hriatthiam phak bak hian min lo bum zawk a lo ni e. Pakhatna ni rawh se. Pahnihnaah chuan bum hmang ber chhe lei let der a ti a. Vawinia hian bum hmang a tih ang ngei hian thinlung hian min la bum chho zel chu a ni a. A fiah theih nan ti zawng hian sawi teh ang a, thinlungin a min bum let dan hi Mahni hi chu ka sual alawm intih hi a awlsam khawp a, mahse i sual thu leh ka sual thu miten min puansak ni erawh chuan na kan lo kawl leh tlat hiam a le. Ka tling lo tiin mahni insawi hi awl hle mahsela miten kan tlin loh thu min puansak ni erawh chuan kan lo pawm hlei thei der lo. I ka ah misual i nih sawi mah la, miten misual i nih i inpawm tak mai an sawisak ni che in a that kha misual i nih leh mi dik lo i nih kha i lo inpawm miah lo tihna a lo ni reng. Chhe lei let der kan ni tih hi mahni leh mahni hi chhe lei let der ka lo ni reng mai tih hi insawi hi awl mah sela, miten chhe lei let der kan nih zia min puansak ni erawh chuan kan lo na tlat mai hi a thu ah a ri in sawi dik mah la chhe lei let der i nih lo pawm miah lo tih na a ni. Tlang takin sawi dawt teng. Kei chu ka tling lo tih a mahni chanchin inpuan awl teh lul nen miten kan tlin loh thu min puansak Nge kan na kan na tlat mai hi misual kan nih kan lo inpawm miah lo tihna a lo ni reng nia. Vawiin hian thinlung hian min va han bum chiang em. Chuvang chuan ka tling lo, ka fel ve lo, ka tha ve lo kan han ti a. Ni ei tling lo em mai, tha lo em mai, he rawngbawlna huang chhungah pawn tel tlak i ni lo, min min ti sela kan lungawi chiah ang emaw le. Chuvangin vawiin nia hian bum hmang ber hian min la bum fo mai nia. Pahnihna. Pathumna chuan chhe lei let der min lo ti a. Pa pakhat chuan zawt a, ka pu chhe lei let der te hi enge awmzia niang le? tiin an han zawt a. E, a chhe lutuk kha e, a laiah a let der ania nge a ti a. Hmalam kha chu a nih hmel lo va. Chhe lei let der tih awmzia chu siam that leh ngeina awm tawh lo, repair leh tlak awm tawh lo, chhe fai vek sawina a lo ni a. Ei phal loh thingrah pakhat an ei ni tang khan thingrah ei tawh mihringte chu Pathian lakah chuan chhe tak ni lovin chhe lei let der min lo ti reng mai a. Ka ngaihtuah thin a Mizo tawng hi a thluk hian min lo bum ve khawp a. Chhe tak hi nge chhe zawk anga chhe lei let tiin tum khat chu khaw pakhatah ka zawt a, chhe tak kha a chhe zawk ang a an ti tlat mai ni. Ka ngaihtuah thin a, Mizo tawngah hian Zopa saw a sual lutuk tih ai chuan e a sual khawp mai han tih hi chu an sual hmel em em bik a, a thluk hian min bum ve ni. Lo chik mah teh. Chhe lei let der min tih avangin chhe lei let der chu siam that ngaihna a awm tawh lo. Hlui hlawn tawh tur, thir chhiah ke zi tawh tur sawina a lo ni a. Ka bike chu chhe tak a ni ka tih chuan chhe tak a ni, workshop ah kalpui a ngai, Mizo tawng a la dik thlap. Ka bike chu chhe lei let der a ni kan tih tawh chuan workshop ah kalpui lam a ni tawh lo. Engzatin nge ka ke ziang a ka hralang tih lam a ni tawh zawk. Chuvangin thu tawh mihring chu Bible hian chhe tak min ti lova, chhe lei let der min tih avangin repair leh tlak awm tawh lo, siam that leh tur awm tawh lo thu tawh mihring te kan lo ni. Vawinia hian mihringah hian thatna tlem a la awm, chhandam tlak tlem a la awm, mihringah hian tih theihna tlem a la awm. Mihring hi kan chhe lei let der lo tih Tam tak Pathian thu kak i dawn inthenna zawng zawng hi vawinia kan sawi Pathian thu atang hian a lo inthen daih. Mi tam tak kan unaute chuan ringtu nunah kan inchen lo an ti mai, ringtu nunah kan inchen lo a lo ni satliah lo, sual thu kan sawina kan lo inchen loh vanga a ler inchen lo kan lo ni zawk. A bul thuhmun ni sia a rah a hrang a awm thei lo, a bul atanga inthen hian a rah pawh ti then a ni zawk. Ngun takin lo chu. Hetah a lerah a rah rawn chhuah lamah khian kan inchen lo a ni ringawt lo. A bula kam daih kan lo inchen lo zawk a ni tih i hre thar ang u. Vawinia hian kan unau tam tak te chuan chhe lei let der hi an lo pawm reng reng lei nen. Bible erawh chuan chhe lei let der kan nih thu min puansak tlat mai le. Jeremia bung 70 chang kua khat en chuan chhe lei let der kan nih thu min puansak ta tlat mai a. A nih chuan lo chik rawh le. Tlu tawh mihring chu Pathian lakah chhe lei let der, siam that leh tlak awm tawh lo kan nih si chuan mihringah hian tha bang a awm angem? Chhe lei let derah chuan tha bang a lo awm dawn miah lo. A fiah theih nan ti zawng hian sawi la tawngkam khat lekin glass no ah hian tui fim tak kan dah a, rawng dum tha ber chi chu kan han far lut a. Chu rawng dum chuan tui chu a zah ve ti dumin a zah ve a la var tih hi a awm theih i ring em? Rawng dum chuan nova tui chu a pum khan a ti dum zawk lo vang maw? Chutiang ang chiah chuan thingrah kan ei khan kan engemaw lai hi a ti dum a, engemaw lai chu a la dum ve lo tih a Pathian thu sawitute hian Pathian thu awmzia hre lo a ni. Kha thingrah ei ni khan ei ta mihring kha a pumin a fan chhuak vek a ni zawk e. Lo chik mah teh. Chuvang chuan chhe lei let der tih hi Pathian thu dik tak, zah awm lo tak, zah awm tak a la ni reng e. Le khawi aw chi ka a fiah theih nan. Thinlung hi bum hmang ber che lei leh der a ni a, tu in a hrethiam thei ang. Mihring chu che lei leh der kan nih chuan che lei leh derah hian khawngaih tlak a la awm ang em le? Mihring chu che lei leh der kan nih chuan che lei leh derah chuan zu tlan leh tlak a awm ang em? Che lei leh derah chuan chhandam leh tlak a awm ang em? Che lei leh derah chuan zu khawngaih tlak a awm ang em? Ngun takin lo chik. Vawinia hian mihringah tha bang a la awm, chhandam leh tlak a la awm titute hian mihring hi che lei leh der niin lo pawm miah lo. Vawinia hian keini khawngaihna chanchin tha he thutak gospel ve thung chuan mihring hi a engemaw lai chauh a chhia a, engemaw lai chu la tha tih kan keng ve lo va, tlu tawh mihring chu a pumin a chhiat thu kan puang a ni zawk e. Pathian thu a lo ni reng. Le, a fiah theih nan hei hi khaw pakhatah ka sawi laiin Kohhran upa nge a nih ka chiang lo va. Mihring chu chhe lei leh der a nih thu ka sawi ka sawi laiin zawhna min rawn zawt let a. Ngawi lawk teh khalai kha Pu Speaker, mihring hi chhe lei leh derin i sawi i sawi a, Bible kha han chik chiang teh Jeremiah bung 17 kha. Mihring kha chhe lei let der a ti lo a ni aw. Thinlung zawk kha ni chhe lei let der a tih ni a rawn ti khauh mai ni. Zawhna min rawn zawh lai khan ka buai khawp mai. Bible kha en ila mihring chhe lei let der ti lovin thinlung a lo ti lah tak bawk a. Zawt fuh hi min tiin ka hria a, ka zawt awk ta ngei e, min ti ni pawn ka hria. Nimahse chutia an hmaa ka din laia hamhaih taka ka awm lai keimaha Bible chang rawn thleng Lalpana min pek fiah em em chu. Isaia bung khat chang ruk kan en ve thung chuan Kepha hnuai atanga chhip thleng zakin dam lai reng reng awm lo, pa hnai la vuak duk chur ang te chu in ni e tih hi a rawn thleng ta chat mai a. Lo chik mah teh, Jeremia ah chuan mihring a sual rawn luhna hnar kan thinlung a sawi a. Mahse chu thinlung chu kan awm bawrah a sualin a awm chauh ni lovin chu thinlung bum hmang ber chuan mihring hi kan ke phah hnuai atanga kan chhip thleng zakin min fan chhuak vek a lo ni zawk e. Chuvangin tlu tawh mihring hi a chhe lei let a ni tia kan lo puan hi Pathian thu dik tak zahpui awm loh tak a lo ni e. Chuvangin vawinia hian tlu tawh mihring chu chhe lei let der, zu chhandam leh tlak pawh awm tawh lo, khawngaih leh tlak pawh awm tawh lo, Zupi, zuti pianthar leh tlak pawh awm tawh lo, silfai tlak pawh awm tawh lo, Pathian hma chhe lei let der kan lo ni reng mai hian. I rilruah i ngaihtuahna eheu tih pianthar leh tlak pawh awm tawh lo, khawngaih tlak pawh awm tawh lo, umzui leh tlak pawh awm tawh loin a sawi maw? Chutia nih chuan engtiang kan dam leh theih tak ang le tiin i ngaihtuahna i lo ngaihtuah thin em? Lo chik vang vang rawh. Vawinia hian thinlung bum hmang ber hi kan awmah a awm chauh a ni lo va, chu thinlung bum hmang ber che lei let der chuan nang leh kei a bawi mihringte hi a pum kan pum min pan chhuak vek a. Chu chu ke phah hnuai tanga chhip thleng zak hian Lalpan min han en a, sual fan chhuah tawh mihringah hian tha bang pakhat mah a hmu ta lo va. Chuvang chuan Lalpa Pathian chuan mihring chu silfai tlakin min hmu lo va. Chuvangin Pathian chuan mihring chu tlan tlak pawn min hmu lo va, khawngaih tlak pawn min hmu ta lo a ni. Lo chih vang vang teh. Nangmah khan khawngaih che a nih leh chuan khawngaih tlak tur tha bang nangmah i awm tihna. A silfai dawn che a nih chuan nangmah khan silfai tlak i la ni tihna a la ni leh ang. Chhe lei leh der i pawm dawn lo. Min chhandam kan tih leh dawn chuan chhandam tlak kan awm leh pek tih na ni leh dawn lo chi. Chuvang chuan silfai tlak loh, chhandam tlak loh, khawngaih tlak loh, tlan tlak ni tawh lo chhe lei let der mihring te chu Lalpa Pathian chuan i sual man chu thihna ka ti e a ti ta ni chu. Pathian hi fakin awm rawh se. Lalpa Pathian chuan min silfai emaw, min chhandam emaw, min tlan emaw tum ta lovin Bawhchhiatna avanga sual fan chhuah tawh mihringte chu in sual man hi thihna ka a ni e, min ti ta a. Chu veleh Isua min leh pek a, a mi peka hnenah kan chanchin a nghat te te a. Chhandam tlak loh, khawngaih tlak loh mihringte chu Kraws thlengin min ti hlum ta, min ti hlum ta a ni e. Pathian mi fukin awm rawh se. Chuvang chuanin min silfai emaw min tlan lam ni lovin tu tawh mihring chu thihna in kan chanchin min chhui tawp sak ta. Sual man chu thihna a ni. Misual chu a thi ngei tur a ni. Thingrah ei avanga chhe lei let der tawh mihring te kha min lo silfai ni lovin Kraws ah min lo ti hlum ta. Chuvangin kan chanchin hmasa zawng zawng chu thihna in min vui liam sak. Lo chik vang vang teh tlemin tawngkam kan hmang thluk ve deuh ang a. Adama vanga kan bawhchhiatna avanga misual kan nihna chanchin zawng zawng chu Calvary Cross hmangin Lalpan min chhui tawp sak vek a. Adama bawhchhiatna avanga misual chhe lei let der kan nihna zawng zawng chu thihna in min vui liam sak tawh. Vawinia ve thung chuan a tho leh nun rinna in thiam channa kawng min hawn sak ta a. Lo chik vang vang rawh le. Adama bawhchhiatna avang hian tumah hremhmun kal tur kan awm tawh lo. Adama bawhchhiatna avanga hremhmun kan kalna tur kan chanchin chu thihna in min vui liam sak a. A nih leh Adama bawhchhiatna avanga hremhmun kal tur kan awm si loh chuan engvangin nge hremhmun kan kal ang kan tih chuan vawinia chuan rin lohna in a ni hremhmun kan luh ve tawh dawn. Adama bawhchhiatna avanga kan chanchin hmasa zawng zawng chu thihna in min vui liam sak tawh a, a tho leh nun zawk chu kan chanchinah min puan sak a, tu pawh a ring apiang an boral lova chatuana nunna an neih nan a ring lova piang boral tawhna tur a ni. Chuvang chuan Adama bawhchhiatna avanga hremhmun ni tawh lovin rin lohna in hremhmun kan lut ve tawh dawn a lo ni e kan ti a ni. Le, kha kha thuhma Pakhatna ni rawh se. Umm. Le. Paula tia kan lo hriat thin hi a hming hmasa chu Saula tih a ni a, Saula tih a ni a. Saula tih awmzia chu lian, chak tihna a ni a. Ka sawi kawp palh zauh a nih takin a ngaihthlak dan kan lo thiam ang a. Paula hming hmasa chu Saula, chu chu lian tihna a ni. Saula chanchin kan en hian Saula chu Benjamin-a thlah a mi, niriat nia serhtan, Farisai-te laka Farisai, fel lam thu-ah chuan Kristian ho ti duh dahtu, dan thu zawm lamah chuan zawmkim thlapa a ni a. Saula chu thahnem ngai takin a biak Pathian chu rawng a bawl sak a, thahnem ngai takin ke a pen a. Nimahse, Saula te hun lai han thlir khan an chanchina thil lungchhiat thlak tak chu Pathian hmuh dan inchen lo deuh deuh te hmuh tur an awm ta a. Saula'n Pathian a hmuhna tlang atang chuan Sinai tlang dan thuthlung hlui tlang atang Saula khan Pathian a hmuh tlat avangin Saula'n Pathian a hmuhna tlang atang chuan tih ve tur hlir a hmu ve tung a, inpek tul zia hlirin Pathian hmel a hmu. Nimahsela Kristian hmasa te ve thung erawh chuan tih tur ni lo leh inpekna lam ni lovin an tana Krista inpekna an hmu thung a, an tana Pathianin a tihsak tam tak an hmu ve thung ta a. Paula'n tih tur tam tak a hmuh lai khan Kristiante ve thung chuan Pathianin an tana a tihsak hmasat zia an hmu thung. Chung mite Pathian thu inhmuh chen lo lutuk chu an Pathian thusawi a inchen lo va, Pathian thusawi inchen loah mai ni loin an inhmu tui ta lo va, an intihlum dawn tan ta. Tah chuan Saula chuan ama Pathian hmuhna tlang atang chuan Kristian hmasa tena Isua chanchin tha an lo puan zawng zawng kha Saula tan chuan zirtirna dik lo a ni fai ta vek mai a. Hmanah Saula leh Kristian te chu an Pathian thu hmuh a inchen lo va, kal sual a inti tawn tia khan a tawp lo. Vawinia pawh kan ramah hian a ni ta mek a. Thunghlui ram atanga Pathian hmel hmututen Thuthlung thar ram atanga Pathian hmel hmutute Pathian hmuhna hi kal sual min ti ta vek mai a lo ni. Tah chuan Saula hian a hmutui thei thlawt lo va, a hmei a pa a hmuh remchan apiang chu a man a, a hnei sa thin a ni. Tumkhat chu lehkha puithiamte hnenah a va la leh a, hemi tuma lehkha a lak ve thung hi chu Stefan atan a ni ta. Tah chuan Stefan atan chuan lehkha a la a, tah chuan Stefan-a pawh chu a thuhrilh lai an va man ve leh ta a. Tah chuan ten hlum turin a hmaah an ṭhingṭhi tir a, Saula kiangah hian an puan te an dah a ni. Tah chuan an vawm ta pawp pawp mai nih chu le, lo chik mah teh. Sawlana Pathian a hmuhna tlang atang chuan Sawla hian vawm tur lianpui Setefana a hmu a. Mahse Setefana'n Pathian a hmuh ve na ram atang ve thung hi chuan vawm tlak lekin a inhmu ve thung nia mawle. Ente unau lo chih vang vang teh. He mite hian Pathian ka hmu chu an ti ve ve a, Saula'n Pathian a hmuhna tlang atang hi chuan vawm tur a hmu thung a. Setefana'n Pathian a hmuh ve na ram atang hi chuan vawm tlakin a inhmu ta. Vawinia hian midangte vawm thei tur khawpa Pathian hmu pawl nge i nih a, vawm tlak leka inhmu pawlin Pathian hi i hmu ve tawh zawk le? Pathian hmuh hi chu ka inti theuh theuh a ni, mahse Pathian kan hmuh dan a inchen dawn tlat lo. Vawm tlak leka inngaia Pathian hmutu te kan awm ang a, vawm theitu khawpa inngaia Pathian hmu pawl kan awm dawn tlat. Man tlak leka inhmu khawpa Pathian hmutu kan awm laiin man theitu dinhmuna dinga inngaia Pathian hmu pawl kan awm dawn. Pathian chuan hmu ve ve lawm, mahse an hmuh dan a inchen tlat lo. Tah chuan an vawm ta pawp pawp mai a. Saula hian tifuh hi a intih hi ka ring khawp mai a. Setefana pawh hianin amah Lalpa vanga tuar tlakah a inngai ta tlat mai a. Tifuh hi chu a inti leh ve ve tho ang. Ram atangin Esava rawn haw a, sakhi rawn kap a tifuh a inti lutuk. A nu ina Rebekina a siam sak sa hmanga a pa Jakob-a dangawm a chhawn khan malsawmna a dawn khan tifuh inti deuhin a rawn chhuak bawk. Jakob-a leh Esau-a te pawh khan tifuh a inti ve ve. Saul-an a vawm pawp pawp lung si taka a vawm ni hian tifuh a inti ngawt ang a. Setefana pawh hian amah Lalpa avanga tuar thlaka Lalpan a ngaihna zawna a tawrhna hian tifuh a inti ang. Mahse, Esau-a hian tifuh inti mahsela pa hma a thlen hunah la tap dawn tlat. Tun maia Saul-a'n tifuh a intih hi e, a mitin a khaw hmuh loh a la hma bak tlat mai nia. Lo chik teh. Kan ramah hian tifuh hi chu kan inti vek. Mahse, tifuh inti theuh theuh hi a tawp kan thlenna tur a inchen dawn tlat lo. Tah chuan le, Setefana pawh chu an deng hlum ta a. A la duh tawk chuang lo Saul-a hi. Puithiam hian a lehkha dang a la leh a, Damaska khuana ringtute man turin a thawk chhuak leh dawn ta. Ka ngaihtuah thin a, Saul-a hi Pathian tak hi a fiah hmel der lo. A Pathian hmuhna tlang atang hian thahnem hi ngai em em a. Thahnem ngai viau siin Pathian thu erawh chu pawh si lo a nih hi. Vawiin hian thahnem ngai em em mahse a pawh tur tak Lalpa la pawh der si lo hi kan ram an tam teh mai a ni. A tawngtai ve leh a thawhlawm leh a thil tih leh a hnatlang vel a taima em em, pelh hlau em em. Mahse a Pathian tak erawh chu pawh der si lo. Saula pawh hian Pathian hmel la hmu fiah si lo hian a rawngbawlna lam hi chu thahnem a ngai a nih hi. Lehkha la in a kal leh ta Damaska an pan phei ta a. Amah Saula lam hian Lalpa lam a buaipui lo. Saula thahnem ngaihna ber chu eng nge? Rawngbawlna. Pathian ai khian rawngbawlna lam a tuipui zawk a nih chu. Vawinia hian a Pathian lam ai chuan a rawngbawlna lam tuipui hi kan tam mai awm ang ka ti a. Lalpa Pathian zawk chuan Saula hi heti mai chuan a harh dawn lo tiin Saula'n Lalpa a ngaihsak ni lovin Lalpa zawkin amah ngaihsak miah lo chu Saula chu a rawn leh ngaihsak a. Saula'n Pathian a zawng a ni lo. Amah Pathian zawng miah lo tu Saula kha Lalpa zawkin Damaska khawdaiah a lo hmuak a. Saula'n a zawn leh a dapin a hmu dawn a ni lo. Amah lo nghak hun nghahna hmanga Pathian hian Damaska daiah Lalpa chuan a lo hmuak ta tlat mai a. Damaska daia thlen ve leh eng takin a rawn inpuang ta a. Saula chu sakawr a tan tlai a ti ta tlat mai a. Lo chih mahse, Saula hunah kha chuan eng hmangin a inpuang a, vawinia keini hunah ve thung chuan Kalvari Cross eng hmangin kan hnenah a inpuang ve thung ta. Tah chuan le Saula chu a ti ta tawp mai a, a rawn tho leh a, a rawn tho chhuak leh chiah kha Saula hi a ngaihthak chu tho ta. Saula in a tlu rut mai a, Paula in a rawn tlu ta a, Paula tih ve thung erawh chu te ti ta lo. Saula tih chu lian lian takin lo a bawl a, mahse Lalpa nena eng taka i hmachhawn hi chuan lian tak a khat te reuh tein a chak a khat mai a. Vawiin he kan thinlung mi nih zir ka pawng ka leh thei ve nge ka inhriat a nawm tawh hi. Kraws eng a chhun chu ka nih ni chuan ka thei ve ni tawh lovin tih theih ka nei lo kan tih vel leh Krista inpuna kan nei tawh. Lian takin a thu a te reuh te in a rawn thawk a. Chu veleh chuan Paula a rawn thawh veleh chuan a hma lo kha chuan Saula a nih lai kha chuan thlah lam thuah Benjamin-a thlah a nihna a chhung em em a. Mahse Saula a nih ve, Paula a nih hnuah erawh chuan Benjamin-a thlah a nihna chhuak ta loin Pathian duh thlah a nihna a chhuak ta a. Hei chu i lo rawh. Ni riat nia serh tan chhuak thin a phah. Vawinia Paula a nih hnuah chuan ni riat nia serh tan chhuak ta lovin Lalpa a thinlung serh tan a nihna a chhuak ta a. Dan a zawm thin a chhuan em em a phah. Vawinia chuan dan a zawm ni tawh lovin amah thlarau dan nung taka amah pui tawh a. Felna kawngah ama fel a chhuak thin tu kha vawinia chuan Krista a felna chauh a lo chhuak. Aw, Saula a nih lai chuan ama tih ve lam hi a ti a. Paula a nih ve hnuah erawh chuan Lalpa a a chanchin thar zel a chhuak ta. Gilead nia siakna a chhuak tawh lo va, Lalpa thinlung siakna a chhuak tawh a, thla lamah Benjamin a thlah a nihna a chhuak tawh lo va, Pathian nung thlah a nihna a chhuak ve tawh lo va, felna lam kawngah Farisaite aia felna a chhuak tawh tih Krista mi fel a nihna a chhuak tawh. Chuvangin, Vawinia hian Paula lian takin a ti a, Paula Amah Paula te mahse amah Paula khan Krista chu lian takin a ti. Nangmah i ral a i pek zel na. Lo tla ni maw? Le. Nangmah lam i ral a, i tet zel na lamah nangmah Lalpa chu lian takin a inpuang ve zel dawn a lo ni zawk e. Chu chu pakhatna ni sela, le engpawh ni se tawi tein ka duh lai ka la mai dawn a ni. A ni tak meuh mai, ka Lalpa Krista Isua hriatna ropui bik zia avangin thil engkim channa ka ruat ta vek a. Saula a nih lai chuan tan hreh lutuk a a ni a. Nimahse, Paula a a rawn din chhuah hnu chuan Krista avangin thil engkim channa ka ruat ta vek a, a ti ta tlat mai le. Paula a nih hnu hian engkim channa ka ruat a tih lai tak hi Paula hian enge a chan tih hi kan hriat tel a ngai tlat mai. Engkim chahna ka ruat a tih chuan enge Paula hian a lo chan tih i hriat duh chuan Paula chanchin a history kan hriat a ngai ta a. Paula hi a hma zawng kha chuan mi man theitu a ni a, mi pawh deng hlum theitu a ni a, a hmei a pa a remchana pianga man theitu a ni. Nimahsela chhun tluka awm a Paula a rawn thawh hnu kha chuan man theitu kha man theih Paula a tang tawh dawn lo chik mah teh. Mite tihlum theitu Saula a nih thinna kha Damaska daiah chhun thluk a nih tawh vangin Paula a rawn thawh tawh hnu chuan Saula va nih leh rem tawh lo a. Chuvangin Saula a nihna chanin Paula a rawn din veleh khan mite tihlum theitu kha amah ngei pawh tihhlum theih a ni ve tawh dawn lo chik teh. Aw, thil engkim channa ka ruat ta vek ka Paula'n a lo ti hi a lo chan lian mang e. Mite man theitu a kha man theih dinhmunah a ding a, a chanchin kan hriat vek kha tirhkoh te thil tihah pawh tlan chhe chungin rawng a bawl a, pindan chung atanga bawm a zawn te dah thlak te a ngai a, an tihhlumna turah a tlan chhia tlan chhe ta a ni. A hma zawng chuan ama lakah midang an tlan che thin. Vawinia Paula a nih ve hnuah erawh chuan man theitu a laka tlan chhetute lakah khan Vawinia chuan amah ngei kha tlan chhetu a hmang ve dawn ta. Vawinia hian en teh, chhun thluk a nih tawh hnu khan Saula a nihna hi uiin chan phal lo ta sela, Saula in a la pen tlang thei a si. Nimahse, a hnena rawn inpuang Krista avangin chung zawng zawng chu channa a ruat ta vek a. Pathian min fakin awm rawh se, lo chih mah teh. Vawinia hian kan hnena inpuang avang hian vawn beh tlat, keih luh tel, hruai tel zel, thlauhthlak phal loh, chhawm tel zel duh i nei em? Chung zawng zawng chu Lalpa avanga i chan zel naah nangmah Lalpa lian takin a inpuang ve zel tawh dawn a lo ni. Chuvangin vawinia hian Paula chu A hnena rawn inpuang eng tak avangin a chanchin hmasa zawng zawng chu channa a ruat ta a. Man thin tu a kha man theih, tihlum thin tu a kha tihhlum theih dinhmunah a ding ta a. Tlanchhia in a nun hmang mah sela, tlanchhia nun hmangtu hnenah khan eng Krista a inpuan zel avangin retheih dan ka thiam a lo ti ta reng a ni. Chuvangin vawinia hian kan nun ke kan pen zel na tur kawngah hian a hma zawng zawnga kan tih thin te kha Krista eng kan hnena inbuanna avangin keimahnia a rem tawh loh ni a la rawn thleng ang. Mi ropui thin Saula chu tunah chuan hmuhsit awm pawl a ti reuh te in a ding chhuak ta a. Hmuhsit awm tak pawl a ni mahsela hmuhsit awm pawla chhungah Krista awm tlat avangin ding chhuakin hnehna chu a ta tho a lo ni e tih kha kan hre dawn a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen.